Ole chỉ bay ole với na chuanin alu chop i simple dewa siamdan kan ron entir do na i hei hi alu chum min sa kor khe fai sa ani a chuan hei hi ba khor ka lak hlim lola nia ba khor hi tlemte kan la a chuanin hei hi purun sen chuan hei hi artui pum ni ania chuanin hei hi chi ania chuanin heng ho te hi manghianin alu chop tui dewin no pang du zong ni boxi awlsam boxi in kan ron siam do na ni ole poltur ho kha kan lo poltong hei hi chi chuanin hei hi purun sen le bakhor hi nei lo chuanin tel lo thei thawa du dana zivin hei chu tikhanin kan lo rot somang tikhanin kan alu rot koi po kha he alo som ta a chuanin e chu alo in ready ta hi artui hi kan lo tile anga kan lo chuke anga chuanin artui a hian chi tente kan tel leang artui po kha ni kan che an tur kha lo chok zau ta a kan lo kang to ang ole kan tel po kha hei alo sata a chuanin kan alu chop to kan lo thlak to ang hei ti hian fianin kan swak anga fianin a set kha fian ve kan kan siam anga kuta khoi lavin hian kan te anga hian heta hian kan da anga chuanin tikhani hetami hi tian kan swak zel anga kan ti zel do ni chuan heta hian kan chia zel anga pale kan lo thlak to ang chuan color alo hết na kan let kwal zel anga ai thei to ni do ni awlsam lut to man jwa vak ngai lo chuan kan alu chop kha ti do lut to ole hei kan lo kang zo ta a tikhanin kan thul chwa kanga kan da dai anga ei thei to ni nei tui don to chome atan pon na tui lu to kan ya langa ei pon na tui ole hei kan lo kang zo ta he tui don na sin chome a po tui lu to khetianga ti hian in lo siam ve cheu don nia kan video te min lo thlir sakawangin kan lo me